Thlarau a hun bul bul se bul min tan sak a, zan tawpna thlarau vek a min hruai thlengtu kan Pathian hming fakin awm zel rawh se. Amen. Hei bul kan tan cheuh emaw ka ti a, hun tawp kan thleng dawn deuh chu ni mai a. Ka ṭah te hi chhuak a, ka ngai dawn cheu i nih hi ka inhre tlat a ni. Lalni khua Buddhist hun lai Lalni rawh an intan mittui far khat a ti ang deuh kha. Inngaihhruihna atan mittui far khat an ti chhiah tal cheu chu ka duh mang e. Hei ka lawm hle mai lawm thusaihna tur hi ka ngah vet vet hle mai a. LCF ah Pathianin rawngbawlna hun tha deuh mai min hawn sak a, rawng an bawl a, chumi zawh a Mizo te hnenah crusade hun tha deuh mai Pathianin min ruat sak leh a, ka lawm hle a, kan crusade te lah chu hun tir atangin biakin khat in bul kan tan a, ka lawm hle mai a, a tawp thlengin. He biakin kan khat reng mai a, Pathian hnathawh a lang in ka hria a, ka lawm hle a, zat tih kan tam ber te hi Pathian hnathawh a ni, Pathian chungah leh inchungah lawmthu ka sawi tak meuh meuh a ni. Helaiah au ve vak vak pawh ni mah ila ngaithlatu in awm chuan loh chuan Crusade a hlawhtling thei chuang lo. In ngaithlatu awm teuh mah ula Pathianin hna thawh chuan loh chuan hlawhtlina awm chuang bawk lo va. Chung kan duhthusam zawng zawng chu Pathianin min tih hlawhtlin sak ni hian ka hria a, ka lawm hle a. Ei in lamah duhsakna kan dawng nasa a, kan lawm hle a ni. Kan ei hriat loh ei tur min chhawp reng mai. Chaw eitu kan han hmu reng, chaw ei sawmtu kan hmu reng mai te pawh hi a nuam ve ham ham hle ka hria. Ka lawm a ni. Ka lawm tak meuh meuh a, quarter ah room nuam tak mai ah min mut tir a, an lawm hle a, mutna chang hi kan hre lo a ni deuh ber ka hria. A nuam kan ti ni. Dar thum kan thleng deuh reng kan ti ti deuh hat hat reng mai a, mutna chang kan hre lo a ni. Mizo kar kan han thar tlat chu lawm hle a. Tin, ai thingpui inna tur te min ti a, thingpui inna tur te min han pe thin tu te chungah te khan ka lawm hle a ni. Pathian avang a ni a, ka chunga kan chunga in thatna zawng zawng hi chanchin tha ka vang a ni a, chutiang zar zo thei ka awm te, malsawmna Lalpa in dawn te, chenpui theia awm te, malsawm dawn te chenpui tura min sawm thin te, heng zawng zawngah hian Pathian hmingin min chungah lawmthu kan sawi tak meuh meuh a ni a, min hriatsak la lawmthu sawi hi ka thiam lo se sak khawp ang. Mahse ka lawm a ni. Inhriat thiam vek ka a ka lawm a lawm dik tak a sawi chuan kawng engkim ah han ka lawm a a mimal hming te pawhin hming han lam a inhnen a lawm thu han sawi ta chak hle nain pulpit atang chuan mawi lo thei a chuan inchungah khan ka lawm a ni. Chungain thatna zawng zawng kha kan ru seng lo cheu anga chanchin tha vanga tih in nih vangin Pathianin hma la sawm cheu tih hi kan ring tlat a, in hriat loh laia kan tawngtaina pawh a ni hrim hrim a ni. In hriat kherin Pathian malsawmna dil sak lo cheu mah ila kan hre cheu a ni. Kan hria cheu ni Lalpa vang kan lawm a ni, chanchin tha vang kan chungain thatna hi in hnena in hriat kher tawngtai loh pawhin a rukin kan hria Pathian hnenah kan thlen a ni ti kha. An sawi duh a, an lawm em em a, zai mi ka ni a, helai a zaina tur sound system te pawh tha tak mai a lo awm leh zel te pawhin a lawm hle a, tichuan crusade chhung zawka fak hla sa thin tu te chungah khan kan lawm leh hle bawk a, ka sawmna leh ka ngenna min ngaih pawimawh sak a min zai sak thin a, zanin phei chu kha lin te a zai dawn ta lo emaw ka tih laiin min zai sak a, ka lawm pham am hle mai a, a la kha ka thlan sak a ni nghe nghe a, kei aina aw kha pui a ni, dik tak a sawi chu an bei thu ham mai ka sawi. Elvis-a leh Jim Reeves-a ai pawhin a pui in ka hria. A thum hmun laiin thum thum thang vung lar lar mai ka chu a ngaihnawm ve ang khawp alawm. Khawpui ri an tih chu nep te tawh hle mai a, ka sawm nghe nghe a, lo kir thla la a rawn bawr hawn nei la. Kan team in zai huai tu tur te kan tla cham a nia, i aw lian tha ropui mai sia ni ka tia, a ka rawn kir leh mai thei ni te tifiam zuk zuk a lo kir tak tak sela, kan team ho ah min tel ve sela tih hi ka duh hle a, tin mithiampa hma thar a lawm hle mai a. Hian fakna hna Simon mi rilru deuh mai te min sak sak thin a, ka lawm hle a, ka hla duh tak tak a ni a, a rin aiin aw pawh lo nung khawp in ka hria a, zai eva ah hian in chher chhuak hial sela ka duh a, thiam vang vang khawp in ka hria a, Pu Hminga sawi tak tak a, a aw hi dama vawt ruih niin ka hria a, mi khawih deuh tak a ni. Zai zel turin duhsakna kan bawk a, chutiangin zan inah tlangval Maruatan ka hla ngen sak, min sak sak loh ka tih pawh min sak sak thei tur hi ka lawm hle a, chung tawng chu kan sawi tawh bawk a. Lawm thusawi na tur tam ka nei nasa hle mai a, tam tak ka nei a, helai MMC a inkhawm thin ni lem lo hmun danga inkhawm thin te pawh kan kan crusade chhungin crusade min tawi awmin in lo inkhawm thin zan tin ka hmu cheu a, thla muang hle a a nuam ka ti a, kan inbum khatna a ti lang chiang hle in ka hria a, Pathian thuah hian khawvel thilah leh nunphungah inpum khat hlei thei lo mah ila Pathian thu hi kan inpum khatna a nihna hi a ti lang chiang hle in ka hria a, inchungah khan lawmthu kan sawi tak meuh meuh a ni. Tin, a tawp berah chuan Nusui chungah hian ka lawm hle a, helai crusade thei ka awm te hi a hnena Pathian inpuan vang a ni a. Engkim mai sum leh pai senso ngai chi zawng zawng chanchin chanchin tha rawngbawlna tur ni atan chuan tiin malsawmna Lalpa a neih te rawngbawlna atan a hman avanga lai hmun lo thleng thei hi ka ni a. Chuan ka lawm hle mai Pathianin tam takin mal a sawm zel ang tih hi ka ring tlat a ka tawng rai sak na pawh a ni a, a chungah lawmthu kan sawi ka ring bawk a. Tin, a lawmna tur tam tak ka nei lawm thusawi ka thiam lo ka ti kha eh thil te kha ka tih sak ve si a, ka ti nge lawm thusawi ve loh le te pawh in ti mai thei ka ti ang zawng zawng in tihna turah khan ka lawm a ni. Zan tin mai vai dawrah khan thu a, thil tui tak tak mai kan hmin a, tanga inseng so te chungah te khan kan lawm hle a ni Pathian hmingin lawmthu kan sawi tak meuh meuh a, a nungchang hi ka thiam vak lo a kei hi thiante welcome dan te an kawm dan te ka thiam vak lo va, inlung ti awi lohna deuh emaw ka nungchangah Hlim lohna leh lawm lohna ve ru riau in duh loh zawng kan nun te pawh a awm thei a, chungah chuan Pathian hmingin min ngaidam hram hram mawi tih kha kan sawi duh a ni. Tlin hi a har hle mai a, mihringah chuan inteh tlin hi a har a, tlin lohna tam tak ka nei dawn tih kha ka hrechiang em em a, naupang te ka la ni a, ka naupan vanga ka at vanga min hriatsak hram hram ula. Ka hawn hnuah min rel pang tih ka lo khawp mai. Thian te ho hi rawng bawl in khawi khawi mai hian an vak a, an awm laiin an lawm bial thin ni hian a lang ve a, marawh chu hawn hnuah lo kal ka chu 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 mi kha nei chu ti a, rel chhunzawm hi a awm duh khawp mai a khawvelah hian kei pawh chungah chuan Ka tawng ve mai thei a, mahse min tawn min tih hmain ngaihdam kan dil hlawk a nih chu. Ngaidam ula min ti ve lo hram lo sawi a ni. At vangah te min ngaihsak mai mai ula ka sual vang a ni lo ah khan min hriatsak ula tih kha ka duh hle a ni. Engkimah ka lawm a ni tih kha a ni deuh mai a, hei a khawr hlak hle dawn in ka hria a, biakinah lo chuan a huho a inhmuh khawm hi har tawk thin si a, kan in kawng lakah kan inhmu nih pawhin vi sawi hi ka heh khawp mai lai ka lo khen nui hi, i duh em hi tih chuan ka inpeih reng zel dawn a ni tih kha kawng laka mi hmuh pawh ka sawi lo ang tur a ni. Pathian thu kan chhiar ang a. Zan hi chu tawp zan a ni a, sawi ve pawh ka tum dawn lo va, zai lam pang kha kan zai lamah khan kan inhre tam deuh tur a ngai ila, zan tawp te ni bawk a, nangni pawh in ban hmai em em te chu chak lutuk bik lo a ni. Zanin bak chu han tih ho kha tawh dawn si a, laiah chuan tin tawngtai pui tur kan ngen cheu chu Pathianin hei chawh loin kum hnih vel chu min hruai ve a. Chulaiah chuan rawngbâwl zel turin Pathian a hmanhmawh tawh avangin min ko si a, tawngtai pui ka ngai hle mai a, kan la tha lai ve zawk zawk a, duh zawng te hi a la thar lam ve zel sawt thin viau a ni. Chuvang chuan tawngtai pui kan ngai tak meuh meuh a, tin rawngbâwlna zau zawk Malaysia mai ni loah pawh neih zel theihna tur atan pawh chanchin tha dik tak puan chuan ni theihna turin tawngtai pui mawlh mawlh ula tih kha kan sawi duh a. Pathian in rem a tih chuan US lam te pawh ri ret ret a awm a, visa hi an buaipui dawn a ni a. Chulai pawh chuan min ko tu ten min ko ngawt pawh ni mah se la, Pathian in Embassy lamah visa pe tu te rilru ah phalna pek chuan si loh chuan awmzia awm chuang lo a, chung te pawh chu visa te hmuh theihna tur atan te pawh min tawngtai pui ila tih kha kan ngen tel duh bawk chauh a, Pathian thu thu a ni a. Chu chu Pathian thu vangin kan ngen duh cheu a ni. Insawi theihna lam a ni lo a ni tih kha in hriat sak ula. A ru chang kan chhiar ange. Efesi bungli chang 14 tang kan chhiar ange. Efesi bungli chang 14 Bible chang ka chhiar zawh a tlangval ma ruat ta Pathian hla min sak sak turin Lalrin sela kan sawm lawk a ni. Chuvangin nang muhil meng la mithi zinga ta thu rawh. Tichuan Kristan a chhun eng ang che a che tih kha. Chu tichuan mifing lo te anga awm lovin mifing te anga awm zawkin in awm danah fimkhur rawh u. Ni te a that loh avangin remchana lei zel rawh u. Marka bung 15 chang 18 chiah e. Marka bung 15 chang sawm bung 60 zawk a ni. Bung 60 chang 15 zanin kan thupui inghahna tur a ni. Tin an hnenah khawvel zawng zawngah kal ula thil siam zawng zawng hnenah Chanchin tha i hril rawh u. Khawvel zawng zawng a kal ula, thil siam zawng zawng hnenah chuan chanchin tha i hril rawh u. Pakhat kan chhiar leh ange, Lalte pahnihna bung sarih, chang kuahna, Lalte bung sarih, Lalte pahnihna bung sarih, chang kuahna chhiar leh ange. Nakinah chuan kan ti dik hauh lo mai a, vawiin hi chanchin lawmawm thlen ni a ni a, keini hi kan ngawih reng mai a, khawvan kan nghah chuan hrem kan tawk mai ang. Chuti chuan haw u Lalchhungte i va hrilh ang u tiin an inbia a. Lalpan kan zana malsawm rawh se. Amen. Pakmana min malsawm turin ka va mal Amen. Sawm hnenah chanchin tha i hril rawh u. Lal Isua'n a zirtirte hnena thu a chah nun ber hi sawi ho, ngaihtuah ho, sawi fiah tum dawn a ni. Kan thupuiah chuan kal ula thil siam zawng zawng hnenah chuan chanchin tha hril rawh u tih a ni a. He tawngkam hi Lal Isua'n van a lawm tawnin a zirtirte hnena a thu chang hnung ber a ni a. Lal Isua ngaih pawimawh ber hi chanchin tha hril a ni. Chhanchhuah ngaite chhanchhuah hi a ni a, thlarau bo mekte chhandam hi a ngaih pawimawh ber a ni a. Thlarau vei, thlarau bo vei tu lian ber awm chu kan Pathian hi ni. Pathian mi fim rawh se. Thlarau bo a vei avangin nang leh kei min zawng chhuak turin van pawh thla hel zo lovin khawvel a lo kal. Nang leh kei hi Eden huanah Nang leh kei hian Eden huanah kan Pathian kan thihsan a, ruk hmang Setanan min ru chhuak a, kan thlarau a bo nunna tlaksakin kan awm a nih chu. Chu chu kan Pathian hian a vei em em a vanah pawh awm leh leh thei lo va, a hlim zo lo va. A mang ang em em a, a duh lai a duh ngawih ngawih ruk bawk a kan awm vang a ni chu. A duh lai a en chim lo, a kawppui tura a siam a, anpui a siam te kan ni a. Nimahsela ang chhungah awm tawh lovin Setana ang chhungah kan awm a, ruk bo kan ni a. Kan Pathian hi a mang ang em em a, van khawpuiah khian a hmangaih ber nang leh kei ruk bo kan awm avangin a hlim thei lo a ni. A hlim thei lo va, a ngel rual ten Pathian chu tihhlim tumin rimawi chi hrang hrang te nen aw mawi tak tak te nen fak thin mahse a hlim zo lo a ni. A hlim zo lo va, a hmangaih ber nang leh kei min chan a ni. Chuvangin van khawpui khi fak la siamtu chuan a ngui ruai e a ti. A ngui ruai. Sangni leh pali, Sangni pali ah ka nu min hmangaih min boral san a. Min boral san a, a boral ni ah chuan kan lungngaihna min hnem turin mipui an lo kal khawm a ni chu. Mipui an lo kal khawm a, tichuan an lo hnai a, a thih ni ah chuan hla an sa a. An lam an hlim hle mai chumi mai piah lamah chuan ka nu in a dam lai a hlan deuh ber. Ram ni tlak na ngai loh chu tuahna em ah chuan tih lah kha sam chu ka nei. Ram ni tlak na ngai lo chatuana engah chuan mi thianghlim ten an chhan damtu an fak fo. Chu khawpui mawi leh nuam ta ka chuan ka nuin a dam lai a la duh ngawih ngawih khan han sa ni chu. An sa chu an hnem tum ber keini chhungkua chu kan lung a chhe tul tul a kan tap hawm hawm mai ni chu. An lo kal chhan ber kha eng nge kan ti chuan min hnem ni mahse min hnem zo lo a kan lungchhiat ti zual tuk a ni. Kan rilru leh kan ngaihtuahna kan suangtuahna zawng zawng kan hmangaih hnenah a kal a ni chuang a le. Ka nu hnenah a kal a, an hmasak kha eng anga mawi pawh ni mahsela kan rilru la kiang zotu la peng thei tui tumah an lo awm lo a ni. Engvangin nge in rilru la kiang theih lo va? I nu hla duh zawng an sa lo mi sa e, an hallelujah lo aniang chu hallelujah e, an lam lo aniang chu lam e, an hlim lo mi hlim e, an hlim em em a an hallelujah. Ka nu hla duh ber an sa chung si khan an tum ber min hnem kha tumah an thei lo a ni. Kan rilru la beng thei reng reng pakhat mah an awm lo a ni. Chutiang chiah chuan nang leh kei pawh Edena ta ru chhuak an awm a, thihna in min fan chhuah ni chuan Van khawpui khi lusunin an awm a nih chu mah le. Lusunin an awm a, an hlim thei lo van khawpui neitu ber lal ber hi a ngui ruai an ti. Lungngaihna hnem turin a ngel rual ho ten rimhawi chi hrang hrang te nen amah fak lamhawi tak tak te nen hnem tum mah se an hnem so lo. A rilru awmna ber a hmangaih ber a chan vang a ni. Nang leh kei a rilru zawng zawng a awm fai a, rimawi leh A ngel hla mawi ten a la peng zo lo lo ni thiam thiam rawh se. La peng zo lo a. Van khawpui a thlahlel zo lo ni Philippi bung ni chang a khan chhiat mah la. A ni zawng in Pathian ang a awm a, Pathian tluk a awm chu thil thlak hlen nei thei ah a ruat lo va ti. Mihring te anga lo piang in mawi ang a insiam ta zawk a, mah lem a intlawm ti zawk a. Chu mah le. Van a ropui tak a lo ang a awm kha thla tel zo lo. Hmangaih te tel lo chuan van khian hlutna a nei zo lo vek a tihna chu a ni. A hmangaih nang leh kei chu thihna in min fan chhuak a, ruk bo kan ni si a. Kan Pathian khi van khawpuiah hlim vekin a awm thei lo, a mang ang ka ti a. Chuvang chuan min zawng chhuak tur in khawvelah ka kal dawn ni ti. Man min sawm turin van khuah ro an rel ta. Misual nang leh kei te a nena kan kir leh thil nun thar kan nei leh a. Kan bona tan min zawng chhuak turin van khuah ro an rel ngawt mai a ti. Van khuah ro an rel chu min chhan chhuak turin a thil siam zingah an zawng a tum a, an hmu lo a tawpah chuan amah kawh a tla ta. A zawn chhuahna hna chu amah a lo zawn thawk thei tur tur amah an awm lo. Ka hmangaih te tel lovin ka tlei thei si lo, van khawpui nuam ka ti lo a ni. Chu vang chu ka hmangaih te chu eng ang pawhin sual tawh mah se, ka hmangaih te chu eng ang pawhin khaw lo tawh mah se la, ka zawng chuan khawvelah an tan ka kal a, ka thisen hi an sual zawng zawng ngaihdamna atan ka ran ang a, ka tho leh nun hi chatuan an nunna tur atan ka hlan dawn a ni a ti a. Chu vankhua Malmin Sawmdawt ro an reh la thun tih tlik tluk ni chuan tih hian la siamtu chuan a sawi ang che. A ngel rual ten min thik a ni a ti. A ngel rual ten misual bawlhhlawh min zawng chhuak tur a, kan bawhna atan min zawng chhuak tur a, Van Pathian a rawn kal mai chu an thik a. Lalpa ente, hetah kan sa tam takin he tawk i tilo em mi? Ti an chu. En rawh i kalna tur khu i thu pawh awih duh lo, i pawi sawi thin, mi hur mi awm tha duh lo pawh maw bawl chi, zu leh sa chen a mi pawi sawi thin, i pawi sawi mai mai thin te an ni. Khawng chhan chhuak duh pawh ni kal ang maw? Ka hmangaih i tih te khu en teh hmangaih tlak pawh an nih loh khu le. Nimahsela, eng ang pawhin sual mah ila, kan tel lo in a tlei thei lo, kan zun a uai tlat a uai tlat mai a. An tel lo in ka tlei thei lo a ni, nang ni chhiahhlawh te u, ka hmangaih te in ni ngai lo ve, ka tirhkoh te ka chhiahhlawh te in ni, an ni chu ka hmangaih te an ni asin. Hosea bung 14 chang chhuk thlak an chhiah. An hnung tawh la chu ka ti dam ang a, an laka ta ka thinrim ka pian tak avangin ti. A nuai chiah ziakah chuan engtin nge an tih, engtin nge in ziah? Anni chu ka hmangaih hrim hrim dawn a ni tih Pathian hre rawh se. Min hmangaih hrim hrim hi kan va lo va, nimahse ni chuan anni chu ka hmangaih hrim hrim dawn, ka chhan chhuak hrim hrim dawn a ni, ka nun nei ka hlan hrim hrim dawn a ni, ka thisen hmangin an sual dik ngainam hrim hrim dawn a ni ti tawp ila. Khawvel aw ngel rual ten fak a siam tuin a sawi zel na phei chuan ngel rual ten aw kan Pathian hian mi sual te hmangaih a vang thei chuang lo ni an ni chhan chhuak tur khuan nun pe tur in an sual te ngaidam tur khawvel ah a kal tak tak dawn ni hi an ti a aw a kal tak tak dawn e kan dang bet zo dawn chuang lo an ti. Chuvang chuan hla mawi tak in en sak mai ang ku. A rilru put chu a rilru put puiin a rilru put puiin hla mawi tak i i hlan sak mai ang ku an ti a. Luka bung hi chang 14 ah chuan ti hian a ti ta. Khawvela a lo pian zan misual te min tlan chhuak tur a lo kal zanah chuan hla mawi an rem sak ta ringawt mai a. An la rem chu hi ni chungnung berah hian ropui rawh se. Lei chunga a lawm em em mihring te hnenah a rem thu leng rawh se tih Pathian hre rawh se. Lei chunga a lawm te tu te nge an tel lo an tlei thei lo chu misual te kan ti tlat mai si a ni. A mak a ni aw mi keimahni lam in en e sual tak tak ni. Pathian run lui tak na thin te kan ti a. Min hmangaih hi keimahni lamah chuan kan va thaw lo. Nimahse kan tel loin a tlei thei lo van khawpui khi nuam a ti thaw lo khawvel a. Min chhan dang turin lo kal ngawt mai chu a lo kal. Chu chu lo Pu Suakliana'n Christmas hla ah pawh a lo siam chhuah. Aw Pathian min hmangaih hi a va nasa tak em! A ngel rual te u a va mak tak em! Pathianin min hmangaih na hi a hlu a ni. Ente u nangni chuan dan ve in tum lai khan in dang bet thei lo a ni kha maw? Christmas hla ah a lo siam chhuak Hosanna ti zelin aw ti chang lin a han chhiat mah teh u. Zaiawn ropuina Lalpa boral min zawngtu chu a ti a, kei chuan hmangaih a min zawngtu chu ka ti duh mai. Hmangaih a min zawngtu chu van khawpui ten ui mah se an dang zo lo em. Zion ropuina Lalpa hmangaih min zawngtu chu van khawpui ten ui mah se an dang zo lo ve. Engkimah engkim chungah lal ber rawh se. Amen. Min hmangaih hi tuman an hnial thei lo ti tawp mai chu. Ang helruah ten hnial an tum thin a, kal lo mai ang ti. Mahse ni chu ka hmangaih hrim hrim dawn en hian min dang bet zo lo a ni. An dang bet zo lo a ni. Khawvelah lo pupa te pawn a lo au chhuahpui hian ti hian Aw Pathianin min hmangaih dan hi e keini ai chuan in hrefiah zawk lawm mi min hrilh then deuh a ti a ti hian Christmas ah lo au chhuahpui a ni. Angel tu min hrilh rawh u Vanlal Immanuela. Angelte u min hrilh rawh u, Van Lal Immanuela. Van Lal Immanuela a lal thutthleng ropui pehna misual tan lo kal ngawt mai hi min hrilhfiah teh u, a mawi em a ni ti ngawt ngawt chu a mak a ni, khawvel a lo kal ta. Tichuan e, a lo kal chhan a lo a lo piang chhuak a lo kal a lo sei len hnuah chuan rawng a bawl a lo kal chhan a tlang au pui dup dup mai. A tlang au pui thu chu eng nge kan tih chuan maw Luka bunga chang 32 hi ni chu mawle. Engtin nge in hria? Mi fel tak te lam tur a lo kal kan ni lo a, mi sual te lama sim tir tur a lo kal kan ni. Pathian mi fel rawh se. A lo kal chhan an sawi chu Ke mi fel te tan emaw ka ti a, ka chhiar thin a, a lo ni lo. Mi sual nang leh kei tan a lo ni. Bible hi a bul atang hian a tawp thleng in chhiar mah la maw? Mi fel tan a lo kal reng reng lo Lal Isua hi mi sual tan. Thisen chu tute nge pek a tum? Mi sual te tan lo. A nunna chu tute nge pek a tum? Mi fel te lo mi sual te tho tan. Chuvang chuan maw Pathian hnena eng ang pawn lu sual mah la haw kir leh tur hian inkhathruh nei nei reng reng suh. Eng ang pawn lo hur 234 mah la, eng ang pawn zu leh sa lo chen nitin mah la, Pathian hmangaihna chuan tunah hian min ko a ni, a ko che chu. I chhuah zawh pauh leh Pathian hmangaihna in a um a um zui tulh tulh ang che, hnaih tulh tulh ang che. Engvangin maw min hnaih em i sual te tan lo kal ka ni tih vang a ni. I sual zawh pauh leh i sual a ngaidam turna inpeih in khawngaih deuh hun a ni a la tawp lo vek tih a ni. Pathian fem rawh se. A la tawp lo ve hun hi a la tawp lo. Kei chu ka piang thar zing tawh a, ka pian thar nuah pawh ka thu zel a ka tha lei thei lo ni i ti mai thei. Setana aw nei Pathian min ngaidam duh tawh lo i ti ni mai thei a duh rat hlang chu. I tel lo a tlei theih lo vangin a nunna hial a hlan a ni a. Engvangin nge ngaihdam chu a theih loh ngawt ang che le? Chu a ni tawp mai. Eng ang pawn i nu leh i pa lo ti duh tak tawh mah la, eng ang pawn thiante tan min hawksak lo ni tawh mah la Pathian chuan min hmangaih a, min ngaihdam a, min silfai hi a duh em em a ni. Thiam hrim rawh se. Chu chu a ni. Setana erawh chuan kha piangthar zing si, sual zing si, mi hur lu lai si, I awm dan i dik lo ni, Pathian a ngaidam zo tak lo ang che. Kan chhungah hian min hrilh zawt zawt tu a awm a ni hi, Pathian aw a ni lo. Setana aw a ni a, Pathian aw zawk chu misual te lam turin ka lo kal a ti. Misual te lam tur ka thisen hi an sual ngaihdamna tur atan ka chhuah tir tawh a ni ti tawh. Chuan a lo kal an an man an thleng bet a kan tan a tuar ta. Tichuan le a thisen chhuak avang chuan misual nang leh kei hi tur nge ngaihdam chang kan ni a. Pathian hre rawh se. A tho leh nuna pek pawh chu misual misual a ngaihdam te hnenah a hlah. Kan sawi tum ber kan duh theih na. Chu chanchin chu a tha em em a. John-a kung thum chang 60 ah chuan amah chu tu pawh a ring apiang an boral lo a chatuan a nunna nei zawk a ni. A ring a awi mai te pawm mai te hnenah khan chatuan nunna in a thlen chih nghal zel a ni a ti a. Chu chanchin tha chu a hlu lutuk a, midang te hian hre ve se tih a duh avangin ka Pathian hian van a lawn dawn pawhin a zirtir te hnenah a chah lawm lawm a, he chanchin tha hi e misual te ngaihdam an ni tawh a, zalen in ni tawh a, nun ka pe tawh a ni tih thu hi tlang au pui rawh u a ti. Hrilh mawlh mawlh ang che u. A awmzia chuan min hmangaih ang hian tuna sual kawng zawh mek te pawh hi a hmangaih chhan chu a lo duh ve em a lo ni a. He chanchin tha hi midang hnenah kan hrilhna an lo hriat chuan kan Pathian hi an lo awi ang, an lo ring dawn tih a lo ni reng mai. Chutiang a nih theihna tur atan chuan mi sualte ngaihdam kan ni ta tih chanchin tha hi hrilh rawh u. Nun min ka pe tawh cheu a ni, nun min pekna thu nge mi hi tlang pui rawh u i lo ti a lo ni a. Kha thu te chu chanchin tha hrilh te chu zirtir 12 te hnenah chauh lo leh pek leh i ti mai thei. A tirah chuan mi teh reng nimahsela Lal Isua leh a zirtir ten rawn an bawl a, mi an lo pian thar zelin zirtir te an pung tih a ni zel chu. Piang thar kha zirtir ten zirtir te nihna kha pek an ni zel. Zirtir te zingah an tel zel a. Pentecost ni ah mi 3000 pian thar a, zirtirte an bun pui sawi an zel a ni. Chutiang chiah chuan nang leh kei hian piantharna kan chana nun kan neih hian Isua zirtir zingah chhiar tel chhiar tel kan lo nih si chuan van a lawm dawn a, zirtirte nena thu pek kha kan tan chuan a danglam chuang a ni. Chu chuan a ngai reng a ngaih pawimawh ber a ni a, a ngaih pawimawh ber hi kan ngaih pawimawh ni em tih hi ta nih chu a ni. Enge nangin i ngaih pawimawh ve? Pathian chuan ringtute hnenah a zirtirte hnenah a thupek nung ber chu, thu a hrilh nung ber chu kal ula thil siam zawng zawng hnenah chanchin tha hi hril rawh u tih hi tawp mai chu. Chanchin tha hril darh a, midangte chhandam a nih theihna tur atan hian a pawimawh si a, chu chanchin tha chu hril rawh u aw a ti a. Keini ve thung erawh chu kan piang thar a. A ram leh velna ka zawng hmasa tawh alawm tiin kan duh duh lam kan ti thin hi Pathian min kohna hi kan hriat chian loh vang alo ni Pathian hre tawh se kan hre chiang lo a ni deuh lo maw ka ti thin a ni chu. Aw Lal Isua min kohna hi chu hre chiang ta in ang chuan aw lo kal hnai vat tawh lo pui mai si. Zan hi ral lek lek pawh khuah bar dawn ta a ti a. Chuvangin thim thil tih te chu peiin eng thuam in thuam rawh u ti a. Ringtu lo mu thu, lo mu hil awm a nih pawn har a bun tawh tihna a ni. Efesi bung ni chang sawm pali chhuk thla kha chhiah lo. Nang mu hil meng la mithi zing ata tho rawh. Mithi zingah mu hil ang in kan awm. Mithi te tih ang nun nei lo te tih anga ringtu te kan awm ve ila Isuan Sorry, Tirhkoh Paula Tirhkoh Paula chuan nang muhil meng la mithi zing ata tho rawh min ti tawh. Mithi te ang ring lo tu te kar ei awm an tih ang i ti thei ve a, khang i awmna laka tah kha lo meng la tho rawh min tihna chu a ti a ni. Chuvang thawhsan a meng tur kan ni. Meng a thawhsan tur kan ni. Tichuan engtinge ti Kristan a chhun eng che. Isua lo kal hi hnai vet vet tawh viau a nia, hmanni chanchin kan hriat ah pawh nangni pawh in hre teuh mai awm e, hria pawh in tam viau mai thei min hrilh ve leh chhawng a nia. Ho pakhat hmanni loh chanchin ni pastor pakhat in motor a khal a highway an chak chak chuan kawng lakah chuan putar pakhat hian khawi lam nge a pan dawn phei chu hriat lo kal pauh pawh chu pastor Chuan chu putar chu a khawngaih avangin a ding chawt a, Ka pu lo chuang rawh a ti a, a chuang kai a. Rei tak an tlan a, ngawi reng a rei tak an tlan hnu chuan chu putar chu tawng ta khauh mai a chu. Pastor, nizan a vanram a thil thleng kha i hria em? a ti a chu. Pastor chuan ka haw mak ti tak maiin a inhawp a, a motor tlan lai chu a ti ding a, a zawt fiah ta, Ka lo khe hleinem eng nge ni? Nizan vang lamah chuan maw Lalpa Pathian hian khawngaihna a van tir koh te hnenah umm khawvel tawp a hun ta, hun tlem te chauh awm tawh a ni. Chuvang chuan hun tlem te chauh awm tih hi zu hril lo maw a ti a ti. Hun a tawp kha hnai tawh sia, tih tawp a duh tawh avangin. Mi thianghlim lawr mai te pawh a duh tawh te pawh a ni mai thei. Chutih lai tak chuan a vantirhkohte hnena thu pek lai tak chuan Lal Isua a hma a rawn chhunchhiah a, a hma a chhunchhiah bawk khawp che. Ka pa en rawh hei, ka hmangaihte tan ka tawrhna hi ka kut te en che u, ka kut te en rawh, ka kutah te hian Khen ve ka ni a, ka ke ah te an tan ka tuar a, ka hmangaih te nimahsela maw hei an tan hmun zau tak siam a ni a, nimahsela chhandam awm chu tlem te an la ni si a. Chuvang chuan ka pa hun tlem te chu a nge a chanchin tha hrilh ta hun tur chu hun tlem te chu min pe leh hram rawh tiin a dil. Pathian chuan a pa chuan tawk a ti tawk a ni dik tak sawi chuan nimahse a fapa in a nin a, an tan ka tuar vek tawh a ni. Nimahse hei he hmun zau tak an tan kan siam ah hian a cheng tur te tlem te a ni si a. Hun rei lo te chanchin tha hrilhna hun tur min pe lo min pe leh rawh tiin a bawk khum a ni a ti a. Putar chuan Chu pa driver hnenah, pastor hnenah chuan a sawi a, pastor chuan, Chu chu engtin nge i hriat thei a? Chu putar chuan, Khat Lal Isuan chu chu Lal Isuan a dil a, tichuan leh a pa chuan, Umm, i dilna avangin hun tlem te chanchin tha hrilhna hun tur ka la ve ang che. A ti a, chanchin tha hril turin vantirhkoh te tirh an ni a, chung vantirhkoh a tirh te zina mi chu ka ni asin a ti a, chung putar chuan vantirhkoh, eh sorry, pastor in mak a ti lutuk a an en leh an tum chuan putar chu a lo ral der, a lo boral der. Putar chu a hmu ta lo. Tichuan, Aw ni, a tawp chu thu chu a dik emaw dik lo emaw, a dik leh dik lo ah chuan ka va buai chuang lo a, a eng pawh chu ni se Lal Isua lo ka rin a hnai em em tawh, hun tawp hi a hnai tawh a. Chuvang chuan hun a hnaih, hun tawp a hnaih tawh em avangin chhan chhan dang loh te, sorry, Lalpa ring loh te hi tam tak an la awm a. Chu Lalpa ring lo ten Lalpa an rin ve theih tur tan chuan chanchin tha an thu ru aw min ti ngawih ngawih in hun a tlem tawh si a a ti a. A tawp ber a kan sawi duh chu tlangkawm nana kan hman duh chu Lalte pahnihna bung sarih khan Samari khua Israel khua Suria hovin an hual ve em chu maw kulh an hual ve ta tumah kulh pawn a chhuak ngam reng reng an awm lo a rei tak an hual ve tawh hnuah chuan kulh chhung chu ṭam in a lo khat ta ṭam a tla ta chu kulh chhungah chuan mitinin ei tur an nei lo a ni ei tur an nei lo engvangin nge kan tih chuan hmelma in an hual bet tlat tumah chhuak ngam lo. Drama tla tak tak mai chu thu ro ek te kha an hmu tai hlur man to tak tak in an lei a ni. A tawpah chuan ei tur an awm lo tak tak mai chu mihring sa ten ei a, an fate sa ten ei a ni chu. Enge tlam puar ten an hmang bak an tih chuan thih a ni. Hmelmah in an hual bet a, chhuak thei an awm lo. An hma bak chu thih a ni chu. Tih chiah hma bak in kawl chhung an awm a, an tram em em a ni. Tichuan Israel te ho ina an chawm thin, Samari khua ina an chawm thin kulhpawnah chuan phar pali hi an awm a ni chu. Phar pali chuan umm ei tur an hmu rei lo ta tih an inhriat chuan ti hian an inbe rawn ta a ni chu. Engatinge keini helaiah thih hma chu kan awm reng a ni. Khaw chhungah kal dawn ila khaw chhung pawh chu tla a tla a, chu hmunah chuan kan va thi ve tho awm si a. Kal chhuak lo mai ang u tih ila helaiah hian kan thi dawn tho tho bawk a ni. Chungah chuan hmelma lamah Suria sipei ho lamah hian i kal ngawt teh mai ang u. Engti pawn awm mahna thi tho tho tur kan nih kha. Anni te chuan min lo zuah loh mai thei sin, min lo zuah loh chuan a va hmu dawn em tiin an inbe rawn a. Hmelma lamah chuan ei tur zawng turin an kal phei ta a ni. Thim hmunah an thawk chhuak thei, thim thet thet an thawk chhuak a. Chawhmei rei tak an ni tawh vang khan ke pen thuam chu ropui lo viau. Thale ram a niin ka ring a, thale rah phei chuan mai vut rah dur thei saih saih tur bak lo chu awm lo ang. Tin rilṭam tawh khan nia zawi takin an kal ve bawk in ka ring. Hmelma lamah ei tur an zawng a ni. Chuan leh an phei a, an kal zel a, a tawpah chuan hmelma ho riah buk chu an thleng ta. An va dak dek dek a, min lo thah leh kan thi mai nen chu tiin thi inring tawkin an va dak lut a. E in awm em? Ei tur te nei em? Kha ti thawm phei chi kan hre lo a ni. An va dak a, an va thlir a, hmelma in an lo sai hlum inring kha an va dak dek dek. Nimahse hmelma reng reng an lo awm lo. Pathian mi hrem rawh se. Hmelma reng reng an awm lo. Pathian chuan Suria sipei ho bengah khan phar pali thawm chu sipei rual tam tak lo thawm te, dawlai lir tam tak lo thawm te in a lo hriat tir a. Tichuan le Suria sipei ho chuan e e Israel lal hian Hit hit lal te leh Aigupta lal te a ruai nih hi, min bei tur in a va pul nih hi. An hlau lutuk a bak lengin an tlan chhia a. An ralthuam te ei tur te silhfen te pawh an la mumal hman lo a ni. An thil lu zawng zawng te an tlan chhiat san a, kawng lakah chuan tlan chhiat san rem rum a ni bawk a. Tichuan le phar pali te chuan enge an va hmu ta? Hmelmah ni loin ei tur khan va hmu ta a ni chu. Thiam em rawh se. Ei tur an hmu an lawm lutuk a, an ei mawlh mawlh mai ni chuan. An ei mawlh mawlh mai a, tichuan in nakina kan ei leh tur atan an ti a, ramah te an va thuk ru then bawk a, tichuan buk dangah an kal chu tiang chuan an ti zel a nih chuan rangka chak tha tangka rual tha tak tak mai te kan thuk ru. Tichuan rei tak an tih tawh hnuah chuan mi duham pali ka ti mai. Phar pali chu duham hle mahse a tawpah an inhmu chhuak nia ka thil feu rawh se. A tawpah an ni chuan inhmu chhuak nia mawle. An inhmu chhuak a ti hian sawi ta changkuana ah chuan ngai teh u vawiin hi chanchin lawmawm thlenna ni nia ni ka thiam in fakin rawh se. Chanchin lawmawm thlenna ni ni a. Keini hi kan ngawih reng a khawvar kan hah chuan hrem kan tawk mai ang. Chuvangin haw u zana zanah hian lal chhung te i va hrilh teh ang pawh an ti chu mawle. Engmaw hrilh an tum ei tur awmna kha mawle. Hetah hian ei tur a awm e tih thu kha hrilh an tum ang chi. A awmzia chuan maw heti hian han sawi zau deuh ta ila, Enteh u, kan mi leh sa te thih hmabak in kulh chhungah an awm a, an hmabak chu thih a ni. Keini lah chuan ei tur awmna kan hre ropui mai si. Enteh u, he ei tur awmna hmun hi va hrilh ila, he ei tur a awm thu hi va hrilh ila tichuan maw thi mai tur kulh chhunga mi Lalpa mi leh sa te chu chhan chu en awm dawn si a, an tihna ang a ni chu a ni. Pathian fim rawh se. Kan ei tur a awmna hi e, kan thil hriat chuan thi mai turte chhan chu an ni dawn a ni an ti a. Chuvang chuan e, an ril tang ve tawh awm si, an bang tawh awm si a, khawvar nghak lovin a zan a zanin thawk phei ang u aw an ti a, a zan a zanin an thawk phei a. Boral mai tur thih mai hma bak te chu ei tur awm a awm a ni tih thu kha an va hrilh ta ni chuan an chian ta ei tur a lo awm tak tak ta. Tichuan le thih mai hma bak awm kulh chhunga mite zawng zawng chu chhan chhuahin an lo awm ta. Pathian fim rawh se. Thih mai hma bak te chuan nunna an lo nei ta a nih chu mawle. Engvangin nge nunna an neih phar pali te chanchin tha hril vangin mawle. An chanchin tha hril chu ei tur he tei awm a ni an ti a, an va hrilh a. Thi mai hmabak ten an rawn hmu a, an ei ta, an nung dam a nih chu mawle. Nang leh kei ve i enge kan an le? Nang leh kei chu maw? Nang leh kei pawh hi maw? Midangte nunna tur thu chanchin tha hi kan kawl em em a ni. Pathian min hmangaih min chhan dam min ngai dam a ni, nun min pe a ni tih thu hi kan hria a. He thu hi lawm Pathian kan hrilh lo ti. He thu hi kulh chhung awm mek, Setana kulh chhung awm mek, thih mai hma bak rem hmun kal mai tur te tana nunna an tlat si a. Engati nge chhanchhuah ngai te chhanchhuah na atan kan hman loh le? Phar pali te chuan maw? Khawvar nghak lo ang u, zan a zan in thawk chhuak thuai thuai ang u an ti asin. Zan a zan in an thawk chhuak a, chanchin tha an dawn a kha. Hril thuai thuai an duh khawvar kan nghah chuan e hrem kan tawk mai ang an ti a. A zan a zan in an chanchin tha dawn kha hmu kha an hril a nih chu mawle. Nang leh kei ve chu maw? Nun kan nei tawh alawm kan tia kan intibuar a, kan duh tawk em em a, duh lam lam hawiin kan tlan a. Pathian ngaih pawimawh ber kan ngaih pawimawh a ni lova, kan duh duh dan chak leh thlang a, kan nuam tih zawng ah Pathian kan tlan bo shan a nih hi mawle. Heti maia kan awm a, khawvar kan nghah chuan hrem kan tawh hi hlauh awm a ni. Phar pali te chuan maw khawvar kan nghah chuan hrem kan tawh palh ang, lal chhung te hrilh thuai thuai a awl tih a zan a zan in mi hmuhsit phar pali daipawn an dah ho khan chanchin tha an hriat leh chuan. Keini, keini erawh chuan khawvar hi nghah hi kan tuan deuh tlat niin ka hria. Khawvar chu engmaw Lal Isua lo kal leh na mawle. Lal Isua lo kal leh na ti mai an nghah kan tum ni hian hriat a ni. Hrem kan tawk mai an tih hlauh awm a nih chu mawle. Midangte nun vehna tur, thih mai hmabakna nunna tur thu kan kawl thin. Chanchin tha kan kawl, ei tur awmna kan hria a ni. Hei hi Lal Isua'n kal ula thil siam zawng zawng hnenah chanchin tha hril ru tih tak chu hril tur hi kan ni a. Nimahse keini chuan kan ngawih bo pui a ni. Mahni kan intipuar a kan ngawih bo pui a ni maw? Pathian rilru chu na ve khawp ang le. Ngawih bo pui tur kan ni lo. Kan dam chhan hi e, thil dang vak an lo sum leh pai an awm sak pawh a lo ti chhuak ta. Pathian thu bak lo chu dam chhan kan nei lo. Amen. Kan dam chhan chu ei tur a awm a ni lo kal rawh u, Lal Isua hi ei tur a ni e tih a kawhhmuh hi a ni a, misual te min ngaidam tawh asin, min pe tawh asin tih chanchin tha hi a ni he thil hi kan dam chhan a ni. Nimahse kan dam chhan lo ber hi kan dam chhan emaw kan ti a, vanah pawh kan chhawm tur ni hlei lo buaipui hian kan tan vut vut a. Dik tak chuan tuna i neih pawh kha e, i chen zo hmai ni thi mai thei sin a hriat lo. Chanchin tha ngaihsak lovin thi ta la ral hma hian kan zak viau mai lo ka ti chu. Pathianin chanchin tha hrilh awm in ti mawlh mawlh a, chutiang ngaihsak lo a mi dang chanchin tha kan hrilh lo vanga an boral an thi nih chuan a mawi kan phur ve thei tlat a nih chu. Chanchin tha hril ru tia thu a pek loh hi ringtute zingah tumah kan awm lo. Nun kan lo neih hnu hian a zirtirte zingah chhiah tel kan ni a, kal ula thil siam zawng zawng leh chanchin tha hril ru tih hi a ngai a ni, kan tan a ngai a ni. Thu keimahni angin inhring ve thei lo te pawh a ni mai thei, tiang hi au thei lo a ni mai thei, mahse chanchin tha hril dan hi kawng tam tak a ni. Helai hmun kan lo thlen theihna pawh Pi Sui a ni, Pi Sui. Google tlang au ve thiam vak vak lo a ti. Mahse chanchin tha hril dan kawng dang a nei. Sum leh pai hmangin rawng bawl. Thenkhat chuan sum leh pai kei chu ka nei ve lo, Lalpa min kohna thu hril ka thiam bawk si lo an ti a. Lalpa mite tanah leh thlarau bo chhan chhuan nih theihna tur atan tawngtai ngat ngat mai bawk a ni. Thenkhat chuan ka zu tawngtai thiam bawk si lo a, thil pek tur ka nei bawk si lo, ka zai ve thiam bawk lo, nen thu ka hrilh thiam bawk lo. Khawnge ni hna kan thawk teuh teuh ange? Ka theihna hmang ka tha hmang hian rawn kan bawl ange, mite kan pui ange, an tui hal theihna tur atan te, pawh hmuh tu ka lo nih theih nan te an ti a. Thenkhat chuan, Umm. Lalpa ṭih takin ka inhlawh ang a, sum leh pai hmang hian missionary ka chawm lo pawn chanchin ṭha ka hril dawn e an ti ngat bawk a, chutiang te pawh chu awm zel ang chu. Keimah hi min rawn ber u ka tihna maw intiang e ka ti lo ania, Pathian zara ka nghei lo, hausa ka tihna pawh a ni lo, ka rethei chuang lo. Chanchin tha hril lo hi va tam tak kawng hrang hrang a awm a ni. Midangte nun an neih ve theih hi Pathian duh dan nun an nei ve lo tih hi hlau ngawt ngawt. Chutiang tur atan chuan nang leh kei min hmangaih ang khan misual te a hmangaih ve a chhan chu an nih hi an duh a. Chuvang chuan chanchin tha misual te ngaihdam a ni tawh a ni tih hi hril rawh u tih hi min kawhna a lo ni a. Pathian ngaih pawimawh ber chanchin hre hrilh hi kan ngaih pawimawh ber a lo ni ve thin a turin a thu kan sawi te Lalpa ngaihzat a malsawm rawh se. Amen.